Pathian thu thianghlim i lo chhiar zui leh ang u. Joshua bung 24 chang 14 leh 15 thu hi thuthlung hlui lam atangin lo ngaithla ila. Joshua bung 24 chang 14 ah Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, ti tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula. In thlahtuten lui ral leh Aigupta rama rawng an bawl ṭhin Pathiante kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi ṭha lo awm ang a inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl ṭhin Pathiante kha nge in luah ram Amor hote Pathian kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni, a ti a. Thuthlung tharah Korinthon hnih bunga chang 14 leh 15 thu ngaithla zui ila. Korinthon hnih bunga chang 14 leh 15, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah, Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thih ai thia tho leh atan chuan an nun tawh zawhna turin a ni, mi zawng zawng thih aiin a thih ni. Pathian a thutianghlim kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnena i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, i hruaina te, I awmpuina te hi kan beisei thin a, kan tawngtai a kan dil thin che a. I rinawmna danglam ngai lo chuan Lalpa Kohhranho tawngtaina te i chhang thin. Zaina pawh hian i hnu hma ropui tak mai tawngtai i chhanna chu kan lo chang ta zel a, kan hun tawp kan lo thleng ta. I hruaina zawng zawngah khan Lalpa kan lawm a, Kan lawmna ber chu keini mi chak lo te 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 tawngtaina te i ngaithla a zan in hun min thlen hi a ni. I hnenah lawmthu kan sawi e. Zanah hian i thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur hmang hian kan nunah thu sawi thar leh la, kan bat min hriat tir ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Thumhma hruai hi ka sawi ngai lo amarawh chu tawi te han sawi ila tha in kan hria a, he ramhlun kohhran ah hian ka mikhual lutuk bik lova helai kan han thlen tak ah phei hi chuanin kan thian hlui ho te engemaw zat te kan hmu a, Synod Office a ka thawhpui thin te ka hmu a, Theological College a ka zirpui te ka hmu a, India ramrinah zaipawl hruaia a thla a thla rawn ka lo bawlpui te kan hmu a, chutiang chuanin thian tha rawn bawlpui te tam tak helai hmunah hmuh tur in han awm hi a nuam ka tih phah hle a. Tin, helai ka lo luh hmasak kha Sangkhat chu ka sawmriat pakua Emaw, sawmkaw bawr vel kha a ni maithei e. Tunlai hian Kohhran in dang te pawn la tlem a kha tih lai khan Kristian thalai pawl leadership training leh Bible study niin ka hria a, chumi neihpui tur chuan min sawm ve a, Upa Rilthanmawi leader a nih kum hi a ni a, tiang puan hian Pu Sitea hi secretary a ni a, Pu Para assistant leader a ni a. Chutiang chuanin Bawngkawn atangin ka lo kal ve thin a, hun hlimawm deuh mai thalai ho nen kan hmang ho va, ka mitthla ah hian a cham reh thei lo va, nuam kan ti em em a. Hei chumi hnuah Thlarau Bo Zawng khawmpui helaiah inthlen tum khan Thlarau Bo Zawng ten thusawiah min sawm ve a, chumi tum chuan Kohhranin nge ni thalai nge nih zawk ka hre ta lo va, ka thusawi zawng zawng kha an ziak chhuak vek a, a buin an chhuah a Kohhran a ni ta awm e. Mizoramah hian a darh nasa khawp mai a, chungte chu ka sermon bu chhuak hmasa pawl zinga mi a ni nghe nghe a, Chutiang te chu helai hian ka lo tawng ve tawh a, chutiang chuan rawngbâwl hona tha tak tak helai kohhran nen kan lo nei tawh thin a. Tun tumah pawh hian he rawngbâwl hna hlu tak mai hmang tura min han sawm hi kan lawm hle mai tih kha i kan sawi duh a. Engchen nge rawng ka la bawl theih dawn hi ka hre lo va, amarawh chu hei pensioner kan ni a, sawmtu kan neih loh chuan thusawina tur te hi a awm lo tawp a nia. Sawmtu kan neih chauhin thu kan sawi thei a, sawm nih te hi kan tan hian a hluin a ropui em em a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, kan sawi tak ang khan hei bial zai pawl te hi kuminah hian term thar an ding ve chauh a, hla tam tak pawn la zir hman lo va, amaherawh chu tun tumah helaiah rawn kan han bawl ho thei a, Bawngkawn bialah hianin Kum 20 chuang mah i ka awm ve tawh a, a hma rawn ka bawlna nen chuan bial zai pawl ho nen rawn kan la bawl ho ngai lo va, tun tumah hian hun tha deuh mai kan han chang ho va, an rawn inbuatsaih thei avangin lawmthu ka sawi bawk a. Tin, hei mission veng atangin ka rawngbawlpui te pahnih an lo thawk ve bawk a, Mahni khan Kolasib lamah an zuk bei ho tawh a, nuam khawp mai a, hei tun tum an lo thawk ve leh thei bawk ka lawm hle a, tin kan chhung kan kim thap bawk a ni. Zainah hianin inah hnutchhiah tumah kan nei bik lo tih te kha kan sawi duh a nih chu. Tiang chuan helai hmunah hlim takin Kohhran ho nen rawn kan bawl ho thei hi a lawmawm hle mai tih kha kan sawi duh chu a ni a. Zaina thupui kan ngaihthlak ho tur chu Lalpa rawn bawl ang che u tih hi a ni a. Hei rawn bawl tura koh leh thlan kan ni tih ila a sual lo mai thei a. Joshua lehkhabu hian zir ngaw ni la bung 24 bikah hian tu rawn nge in bawl dawn tia Joshua'n Israel hote a hun tawp lama a chona thu kha kan chhiar a, kan en chiang thin a. Lalpa rawngbâwl Rohan in tih tawng rik ngawt te chu a tih chi dawn em ani, a peih pawn peih dawn em ani le, a duh pawn duh dawn em ani le tih te ngaihtuah theih a ni a. Amaherawh chu kan zir chiang leh zuala Joshua-na Israel hote hnenah tu rawng nge in bawl dawn, Lalpa rawngbâwl ang chu a tih chhan hi chiang deuh mai hian a lo awm a. Chumi Lalpa rawngbâwl ang chu a tih chhan bulpui bera chu Lalpan an chunga hna thawh tawh zawng zawng kha Josia Josua hian an chhiat chhuahpui thin a. Lalpa rawngbâwl awm reng an nih avangin Lalpa rawngbâwl ang chu a ti a ni. Tute emaw tih luihna hmanga Lalpa rawngbâwl ro tia invauna lam a ni lo. Pathianin a hruaina leh enkawl tawhna zawng zawng an chhuipui thin a. Lalpa rawng an bawl loh chuan a awm lo hle dawn a ni tih hi hemi Joshua-na thlir dan hi a ni tlat mai a. Chuvangin tu rawng nge in bawl dawn tih a an zawh hian Lalpa rawng bawl ang che u tiin a sawi chhuak ta kha a ni a. Tin, khami Lalpa rawng bawl awm reng an nihna chhana kha kawng hrang hrang a awm a. Bible-ah hian a lang tam viau va, a mite ni tura Pathianin a thlan te an ni a. Aigupta ram atangin Boet ta a hruai chhuak a, thlalerah khan mupui thlain a hruai a, thil mak tam tak a hmuh tir a. Hnute leh Khawizuluang ram, Kanaan ram a pe a, lal 31 a hnawhchhuah sak a. Chu chu luah tir tawp a ni. A sawi dan phei chuan in chhun loh tui chhun chhuah mite tuin in dawn a, in chin loh grape rah bawt tha tinreng tein ei dawn a ni. Nuam tinreng in nei dawn tia lo tiam ramah khan a hruai lut chutah chutah chuan an cheng tan mek a ni a. Tin, chu bakah chuan a thuthlung vawngtute an ni a, kawltute an ni a. Sawi vek a chak awm a mara chu hun a awm lo va. Pathian thuthlung hrui zam angin tehkhin ta ila, Abraham atanga thuthlung hrui rawn inzama kha Israel hnam chhungah hian a lo luang tlang kha a ni a. An zo lo hle a ni. An pai an pai thin a, thuthlung te hi a chat lek lek thin a. Mahse, chu thuthlung vawngtute an nih avang chuan Pathianin A chang phei hi chuanin thik awm khawp tein a duhsakna te a lantir thin a ni. Tin, chu mai chu ni lova Kanaan ram thil tha tin reng kan sawi ang khan an eiin an in dawn a, chung zawng zawng te chu a chiang a. Tin, chutianga Pathian thuan awi phei chuan mei ni lovin lu-ah ka siam dawn chu a ni. Tin, hnam tam takin puk tir anga nangni chuan in puk ve lovang tih te. Tin, nangmahni bei turin kawng khatah an lo lut anga kawng sarihah an tlan chhia ang tih te. Khang zawng zawng thutiam kawltute khan ni a, enge thil dang tih turin neih. Lalpa rawn bawl lo ula, A va zahthlak dawn em? In bawl lo tak tak dawn a nih chuan vawiin an sawi rawh u. Chiang taka ka sawi duh chu kei leh ka chhungte erawh hi chu Lalpa rawn bawl lo thei kan ni lo. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni tiin a cho a ni. A Bible kha kan han chhiar zel ta lo va, hemi ni na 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 hi chuan an intiam nasa em em a, Lalpa rawng lo chu kan han bawl loh tur zia mai chu tiin an au tuar tuar mai ni. Chuti khawp chuan Josua hian Israel hote hi a cho nasa a ni a. Tin, a dang lehah chuan chutianga Lalpa rawng an bawl a, a thu an awih chuan malsawmna tam tak an vur vawrin an awm dawn a, an duh lo an hel hlauh erawh chuan Heti khawp an tan thil a lo tih tawh avang hian Pathian hi a ngawi mai mai dawn lo tih kha a sawi bawk a. Chuta sawiah chuan Deuteronomy bung 28 ah hian chiang takin a sawi a, In lam leh ram lamah te chuan an chhia in dawng ang. Ka rawng hin bawl loh tak tak a, heti khawpa in tan thil ka tih hnuah pawh ka rawng in bawl loh tak tak chuan in lam leh ram lamah an chhia in in dawng dawn a ni. In bawm leh in chhang hmehna thleng te chu an chhe dawng a ni ang tih te, tin, in fate leh ran te chu an chhe dawng an ni ang, tin, an vak chhuak leh an lo haw te chu an chhe dawng an ni ang, a ti piap piap mai a ni. Tin, an kut kawih te pawh an chhe dawng a ni ang, hri an vei reng ang tih te, tin, chunglam vanah khian dar ka dah ang a, hnuailam leiah hian thir ka dah dawn, malsawmna in dawng dawn lo reng reng. An ti bawk a. Tin, in hmelma ten an ti tlawm ang che u. A sawi dan awlsam berah phei chuanin hetianga ka thuin aw lo ka rawngin bawl loh tak tak chuan hnah thil tla riah pawh hian in tlan chhe dawn a ni. Chutiang chuan a thawng dawn che u ni. Chuvangin thil pawimawh tak tak Joshua hian a sawi chhuak a, Bawl awm rengin in bawl ngei ngei tur a ni tih te, in bawl chuan malsawmna tam tak in dawng dawn, in bawl lo erawh chuan in che chhe hle dawn. Chuan chu Joshua hian chiang takin a sawi a. Chuvangin Israel hote hi Lalpa rawn bawl awm reng an nih avanga Lalpa rawn bawl ang che u tih a ni. An bawl ta em? Nichina ka sawi ang khan thuthlung kengtute ni mahsela an pai an pai a. Thuthlung a chat lek lek thin Krista thuthlung kha chiang chuan e kan hre vek a ni. Engmah kha hman thiam a lawi kha an nei lo a hman zana ka sawi tawh a, rawngbawl tur an intiam ang khan an awm tawh zawng lo mai. Mak deuhin an awm a, malsawmna an hmang thiam lo va, a rawng an bawl theihna tura malsawmna an dawn te chu nuam chen nan an hmang a, nawm chen nan an hmang a, dik lo takin an khawsa chho ta a. Tin, nun lem hmangin Pathian rawng an bawl a, tih tak zet a anmahni hruaitu chuan theihnghilh a lem an chang a. Fel lo takin an awm a, pawn lama inlantir danah chuan mawi takin an ti reng a, chhungril lam tak nan hloh vek a. Chung chu kum zawi pariatna zawl nei hote nasa taka an rawn beih tak kha a ni a, felna, dikna an pal zut a. Dik lo takin ro an rel a, khatiang khan an awm thin a ni. Tin, an dinhmun a chhe chho zel a, a tawi zawng a sawi chuan a tawpah phei chuan Lalpan an ni ho i ti darh vek a. Sangkhaw 48 ah Israel rama an haw khawm leh tih loh kha chu an darh vek a ni. Hreawm khawp mai ni. Khatiang khan nasa taka tihchhiatin an awm a, Lalpa rawngbâwl miau hek lo. Chu chu an dinhmunah khan i a lo awm ta a ni a. Zanah hian kan ngaihtuah ho atana kan duh chu a nih loh leh keini ho hi Lalpa rawngbâwl awm reng kan ni em? He thupui kan han sawi hi Lalpa rawngbâwl ang chu han tih ve awm hi kan ni em tih hi kan ngaihtuah ho tur chu a ni dawn a ni. A hmasa berah chuan Bible a kan hmuh ngaihnawm tak chu Tirhkoh thiltih bung 17 chang 28 ah hian amah avangin kan nung kan che kan awm a ni tih kan hmuh a ni. Zaina helai lo kal khawm zawng zawng te hi tu vanga lo kal nge in nih? Eng vanga dam nge in nih? Eng vanga he biakinn thianghlim hi lo thleng thei nge in nih? Bible atanga kan han en chuan chu Pathian khawngaihna dawngtu amah avanga nunga che a awm kan nih vang chauh a ni. Chu te chauh pawh chu zainah hian kan dinhmun lo ni ta sela Lalpa rawngbâwl hi chu a batin kan ba tawp a ni. Kha kha chiang em em a ni. Inhriang a han dam lo a han mang an chuan ni khat dam man te hi a sang khawp mai a ni. Hei kal tha lovin 2002 kum tir atang khan ka buai ve a kal thlak ngaiin ka awm a. Calcutta te ka fapain min zuk hruai a, hau tak hle a. Aw, tiang khan kan han awm chho a, harsatna kan han tawk a, dialysis tih kan ngai ta a, kal thuah fai an ngai a. Keini chhungkaw tan chuan a tlin a tlin rual loh a lo ni a, thih hi ka duh em em mai ni. Covid te kha han vei ve thei ila, ka chuapah han lut sela, ICU ah min han dah sela, ventilator te min han vuah tir sela, han dam chhuak zo ila tih te hi ka rilru lian ber a ni reng a ni. Chhungte rawk ringawt a dam kha ka tan eng nge sawtna ka ti a, dam man kha a to em em, ni khat dan man dam man te kha a to em em a ni. Zanah hian Pathian khawngaihna avanga he in thianghlima dam tak mai kan han kal khawm, amah avanga kan nung, kan che, kan han awm te hi a ropui lutuk, a man a tam lutuk. Vawi nei dam man hi rul dawn la, kum khua pawhin i rul seng lovang. Chu chu a ni. Chu chu a nih avangin tu rawng nge in bawl dawn? Tu tan nge in nun dawn tih hi zanah hian Pathian thu hian a zawt che u a ni. Tin, a pahnihna chuan nichin khan kan han chhiar a, Korinthon hnih bunga chang 44 leh khan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Hetiang kan ngaihtuah. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thia chuvangin mi zawng zawng chuan thi a ni. Tin, a nung te chu Anmahni tan an nun tawh lo va, an thi ai thia tho leh atan chuan an nun tawh zawhna tur a ni ni. Mi zawng zawng thi aiin a thih ni. Vawiinah Pathian khawngaihna kan chan, chhandamna ropui tak mai kan han chang a, thlamuang em em mai Pathian fa kan han zai te hi a man pek vek a ni asin. A thlawnin kan zai hlim lo va, a chhawnin Lalpa kan fak lo va, a thlawnin kan thlamuang hleinem. Heng zawng zawng te hi Kristan thisen hlua a lei vek asin. Zanah hian mi tam tak chuan heng te hi kan ngaihtuah thleng lo va, kan duh dan danin emaw kan awm kan tih a ni miah lo asin. Kan Lalpa hian Kraws ah khan khang zo zai te kha tuar lo sela, vawiinah hian i lei hi Pathian fak turin a zai dawn lo reng reng. I kut hi Pathian fak turin a phar dawn lo reng reng a ni. Chung zawng zawng te han ngaihtuah chuan vawiinah hian mana lei kan ni tawh. Kan taksa zawng zawng hi mana lei a ni tawh a, kan rilru, kan thlarau, kan taksa hi a man pe lei vek a ni tawh. Chu chu Bible hian a sawi chiang a ni. Chu chu Krista khan Kraws ah khan a lo tuar a lo ni a. Chuvanga vawiinah hian hlim thei, lawm thei, thlamuang thei kan ni a. A that te hi kan tha tak tak chuang hauh si lo ti hian misual min han ngaidam a. A man hi a tam lutuk a ni. Vawiinah vanram i kal vena tur man hi a tam lutuk a ni. Pathian dawh theihna zo zai te, Pathian hmangaihna zo zai te, Pathianin a nghah peihna zo zai te hi i ngaihtuah ngai em? Chuang zawng zawng chu vawiin thleng hian i tan hian Pathian hian a man a la pe reng asin. Vawiinah hian helai Bible chang hian a sawi chiang ta a, a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi ai thia tho leh atan chuan an nun tawh zawhna turin Krista thi a ni. Keini chuan vanram kai ngawt kai ngawt kan ngaihtuah a, vanram ka kai ve em ang chu maw, vanram ka kai ve em ang maw chu maw tih te kan khelh a ni a. Mahse Lal Isua thih chhan chiang taka Bible in sawi chu chuti ringawt a ni hleinem. I dam chhung na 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 hi chuan Pathian khawngaihna chaka chhandam a changtu i nih ve si chuan nangma tan i nun tawh bik lova, i nunna tura man petu Krista tan i nun ve na turin Krista hian Kraws ah tuar a thi a ni. Chuvangin Lalpan a thihsak zawng zawng, a thihsakna a zara vawiina nunna neitu zawng zawng te hian bat kan nei a ni. Chu kan bat chu enge ni? Lalpa robawl hi a ni. A chiang tir o. Vawiinah hian Lalpa rawngbâwl duh ta lo la, a awm lo hle ang. Israel hote chu ti tak emah chuan anmahni tlan nan thisen a luang hlein em? Lalpan thil ropui tak tihsak mah sela, anmahni tlan nan thisen a luang hlein em? Anmahni tlan nan fapa a thi hlein em? Ran thisen te rengin thawi lawm. Nang erawh chu nangmah tlan nan Pathian thisen a luang a. Kraws-ah kan Lalpan a tuar a. Hreawm tam tak tura tlan chhuah i ni a. Chuvangin Lalpa rawngbâwl tura Lalpan a phut che hi a inthiam ngawih ngawih dawn tih zanin ka sawi ngam a ni. Chumi laka i hel erawh chuan zanah hian Pathian thu thu ni sela. Chu chu kan dinhmun a nih avangin kan nunga kan dam a nih si chuan Lalpa rawngbâwl hi kan bat a ni. Thenkhat chuan a har em mai a, Lalpa rawngbâwl hi kan ti hlei thei lo kan ti a. Bible hian chhiar teh u. Luka bung 23, bung kua chang 23 leh 24 khan engtin nge a ziah kha? Tu pawhin mi zui duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitina kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh nun humhim duh apiang chuan chumi nun a tih chu rawngbâwl duh lo nun kha ni. Rawngbâwl duh lo nun kha sawi chu a ni a, tu pawh nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh ka rawngbâwl a duh avanga a nun chan apiangin chumi chuan nun ka tih tak hi a nei dawn a ti daih. Pathian thu hi a ropui ti rawh, a rum in ti em? A kraws puiin mi zir rawh se. A lehlam zawngin sawi ta ila, mizui tum chuan mahni hriam a pawisa lo tur a ni tih hi a ni. Hemi thuah hianin testimony te pawh ka nei a. Hei Upa Siva Nalmawi te inah hian ramhnuai mi kan nih laiin ka awm thin a. Mei heh ve tak mai. Ka ni sikul kal lo ta na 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 chu pawl thum cheu chauh thleng chauh sikul kha kal a. Ram tang nghal tawh mai kha kan ni tun hma te chuan mei zuk vut vut kha kan hna ni mai a. Chu pawh chu chhungte hriata kan zuk hmain rei tak ka zur tawh a, tiang reng reng chu kan ni a. Ka pa nen hlo kan thlo va, tho si hi a tam em em mai thin a. Ka pa khan me zu a kei kha chu zu ka la phal si lo va, kan la naupang bawk si a. Kan awt ve khawp a, engtik a maw chuan ka pa hian mei zu ka la phal ve ang a tih kha ka rilru pui ber chu a ni mai a, ka zu ru zing tawh ka chak ve bawk si a. Ni khat chu changel hmun ah hian hlo kan thlo tho sia tam em em mai a, lu bawr ah hianin arbawm tiat tiat hianin a inchhaih kual mum mum mai a. Ka pa chuan a lukhum chhunga meizial thiah thut mai khan phawrh ta a, lai taran taran pak khu ta hluah hluah mai a. Ka pa lu bawr a tho si zawng zawng kha a fapa lu chungah khan a rawn insawn phei a. Ka pan min han thlir vang vang chu min han khawngaih khawp a, Belte, mei zu ve tawh mai teh an tih chu a aia mawi zawk a vang khawp mai. Kan lawm ropui khawp a, A meizial chuan pawt chhuak a min han tan sak a, ka tan thiam loh te hlau nge ni. Kei lah chu meizial pet kawh chung pawh khan ka tal fe thei mai si a, ka pan min han en zui vang vang thin a, ka tih vawi khatna a ni lo tih chu hai rual a ni lo. Chung atanga mei chu thin chu ka ni. Ramhnuai mi ah kan tang a, kan kalna tawng apiang ka zir hmasak ber chu vaihlo in nei em tih hi a ni. Tiang khawp chuan kan ti a, sawi ta mai mai ila. Falam kan han la a, thianten rangka chak thi te, sana te, pawisa te pawh an lo ak teuh teuh lo nia kei chu ka ipte ka bun ruak vek a, sikret ka dah khat vek a. Chuti reng reng chu a chilh a ni. Ramhnuai mi a kan awm laiin kan piang thar chu he thil hi chu rawng ka bawl hun a la hnawk dawn a tih kha ka hria. Mahse ka ngei thei tlat lo mai thin a, mang an thlak khawp mai a, ka paih ve fo. Mahse kan paih thak thak a, kan tawngtai a, in ka va hawng a rei lo teh hian thiante meizial bung paih kan zawng khawm leh a, ti leh nge nge thin a. Pastor Vanngura sahdah nghei ang deuh ka nia. Pastor Vanngura pawh kha sahdah kha nghei tum zing ve khawp a an ti alawm. A bur an phawrh a, tukverh ah hian an vawm chhuak a, a tlakna hmuh tum hian a bei zui ngar ngar mai a, a hmun a zung hmuam zo tho e an ti a, a khang bak kha ka pel chuang bik lo a kei pawh. Tiang reng reng khan kan awm chu ka nghei thei lo a nih hi ka ti fel tawp a. Meizial zuk ching zingah khan ka tang a, hei Mafaki te pawhin an hriang chu mei ka zuk lai te chu an vengah kan awm thin a nia. Ni khat chu Zan khat chu Pu Sido Zuala kha an ruai a, Thenzawl Kohhran khan pistol nen hnung lamah ka heng khawm ve rak rak a, thianghlimna thu hi a sawi lo mawle. Meizial hmei ngam lo khawp a mi dawihzep chu Pathianin a hman ka ring lo a ni, an ti a. Mani loh ma thil dang tih tum bik lo Lalpa rawn ka bawl ve dawn a ni ti a thinlung lo inpe ve hle tawh si kha ka ni a. Ka chal tak mai hi rawn kawk hian ka hre mai hit map mai a. Meizial nghei ngam lo khawp min dawihzep chu Lalpan a hman duh ka ring lo a ni an tih khan keimah ngei kha min rawn kawk hian ka hre mai a. hit map mai a, eheu ka ti. Chutih lai tak chuan Luka bung 20, bungkua chang 23 hnih li a lo lang a ni. Tu pawhin mi zui duh chuan mahni hriawm a pawisa lo tur a ni tih kha. Ka inhmu chhuak chiang lutuk a, engatinge meizial ka nghei theih loh? A chakna hriawm ka pawisak vang chauh alawm. Kan pawisa lo a ka nghei dawn khawp. Zain atang hian ka kah hian vawi khat mah meizial hi a lo lut leh tawh dawn lo tih kha ka hre nghal vek bek inchhungah. Ka hawng a hei mawi teh hian ka awm a nia. Charminar cartoon ka va lei a. Ka pi in a nu hian be lei va lei tam em em ve mawle, a bawm khat te te lei awm alawm mawle te ka nghei dawn alawm ka ti mai a. An mut hlan hi kan nghak lel khawp a, an han mu fel ta maw tih khan bawm khat kha kan phawrh a, lighter thar ka lei bawk a, kan pet kawh a, kan vak vel ta a, han chak ila han zu duh si lo ila tih ringawt mai kha ka rilru han awm a nih chu, han chak em em mai la han zu duh si lo ila, Pathian hnung zui tum ve siin hrehawm pawisak ka la neih kha ka zak lutuk. Kraws-a ka tana tuarna zawng zawng te kan ngaihtuah te, Lalpan ka tan hriam tuar a pawisa ngai em mi? Lungngaihna tuar a pawisa ngai em mi? Ke mei zial zuk chak mai mai ka nghei thei lo ve kan ti a, Lalpa hnung zui nan a hnawh dawn tih hre reng sia kan ti lui kha ka zak lutuk a ni. Ka zanlai an pelh thleng khan ka vak ka vak mai a, chakna kha awm thei si lo va, a tawpah chuan kan ṭhingṭhia Pathian hnenah kan ṭawngṭai ta a, Meizial zuk chak nei kan dil belh law law tiang ka ti a. Pathian hnenah, Lalpa hei meizial hi ka nghei dawn a, a chakna ka tuar peih lo avanga lo zu thin kha ka ni a, tunah hi chuan ka dam chhung hian ka tuar peih tawh dawn a, chuvangin meizial zuk ka chakna hi a let thum talin min han tihpun sak teh an ti ve tlat mai a. Pathian hneh kan ṭhing ṭhi kan au ṭhin a, mahse meizial zuk chakna chu a che ngam miah lo. Chu tak chuan nia a nun humhim duh apiangin a chan ang a, keimah avang a nun chan chuan a humhim ang tih kha a fiah ta kur mai nih chu. Ka hu phurh ber a kha a lo lang ngam ta lo. Sangha chu ka 75 emaw 76 kum emaw a ni ang chu. Vawiin thleng hian vawi khat mah meizial zuk ka la chah leh lo. Kan sawi tum zawk chu kha lam kha ni teh duah lo va, kan sawi tum zawk chu Lalpa tan hian hreawm han tuar ve deuh hlek te, rei lo te chhung inkhawm han neih ringawt mai te, kan han peih lo ringawt mai te, Pathian biak kan han peih lo ringawt mai te hi i tan Lalpan peih loh a nei ngai em mi? Tih duh loh a nei ngai em mi? I chhandam tura man a pek lai khan pen khat pawh a hnung tawlh ngai em mi? Zanah hian chu chuan i avangin a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi ai thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawhna tur a ni. Mi zawng zawng thi aiin a thih ni tih te hi Pathian thu a sin, tu tan ngei nun vawiinah hian. Chuvangin Lalpa rawngbâwl awm reng i ni. Lalpa rawng bawl awm reng kan ni. Lalpa rawng kan bawl loh chuan a awm lo hle dawn a ni, Pathian min hmuh hian tih a chiang reng mai a ni. Tin a dang leh ah chuan khawvelah hian kan awm hlen dawn lo va. Nichin a hla ropui tak mai kan ngaihthlak ang khan kei ka mittui lo tla pek a. Vanah in kut a sak loh kan nei tih kan han ti ve piap piap mai a nia. A ropui ti rawh u. Chutah chuan tunge kan hmuh dawn? Tunge kan tawh dawn? Chung ram ropui chu tui nge min buatsaih sak? Zana kan chawimawi, a rawngbâwl tura kan insawm, Lalpa tho hi chutah chuan min lo hmuaktu tur a ni dawn a. A hnenah tho hian kan chawl dawn a. Chatuanin amah chawimawi turin kan la lut ve dawn alawm. A man a va tam em ti rawh u. Heng zawng zawng han ngaihtuah hian zanah hian nung si, dam si, chhandamna ropui tak chang si te hi Lalpa rawngbâwl awm lova kan han inngai thin te hi a awm lo hle a ni. Chuvangin tun tum kan crusade a kan sawi ber hi chu Lalpa maicham han tung dinga chhungkua Lalpa rawngbâwl hna han tan tur te hian kan han peih lova. Thenkhat in han tho peih lo va, thenkhat a rei leh hlahvin in han meng tur ngun mai te hi Pathian min hmuin a mawi dawn em mi? Kei chu a mawi ka ring lo a ni. Ama vanga nung che awm, A chhandamna ropui tak changtu Vana i tana in in kuta sak lo buatsaihtu hian i tih dan hi awm a ti lo hle ang tih hi zanin ka sawi ngam a ni. Chuvangin Lalpa rawngbâwl ang che u tih hi sawi ngam niin ka hria. Chu chu zainah hian he rawngbâwl hna tan hian bul ṭan thar nan ngaihtuahna thar nen kan hman ka duh a ni. Tin, chhungkua ang te pawh hian han ngaihtuah zui ta zel ila, Efesi bung thum chang sawmniah khan kan dil leh kan beisei aia nasa taka kawng tin renga mal min sawmsak thin tu a ni tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a. He thu hian ka rilru a khawih nasa em em thin a ni. Vawiinei dinhmun zawng zawng te hi i dil thin ai ropui zawk vek a ni. Inchhungkaw dinhmun te ngun takin ngaihtuah la, hetiang hian kan la awm ve ang i tih i ngaihtuah phak loh ah khan Lalpan a chawi kang che ni lawm e. Heng te hi ropui asin, kan dil leh kan beisei ai nasa kawng tin reng a min thawhsaktu hi hriat lo a mal min sawmtu, hriat lo a min hruaitu, min zawng chhuaktu hi Lalpa asin ti rawh u. Keini chhungkua tak ngial te pawh ka ngaihtuah thin. In chhete bawng kawnah sawn kan nei ve a, sawtiang inah te sawn kan awm ve ang tih te hi vawi khat mah ka mitthla a lang ngai lo. Mahse Lalpan chung zawng zawng te chu kan tan a lo phal ve si. Engvangin nge Lalpa rawng hi ka bawl lovang? Mi tam tak in in leh lo te han ngaihtuah ula. Hetiang inah ti hian kan chhungkua kan la awm ve ang, in tih a in ngaihtuah phak loh hian Lalpan a hruai cheu in lo a mi? In lirtheih neih zo zai te, in sum leh pai neih zo zai te, in thawhchhuah zo zai te hi in mitthla pawhin hmu ngai em mi? Ngun takin han ngaihtuah ula, hriat lo a min vengtu, mal min sawmtu, Lalpa thatna hi kan dawng nasa lutuk a ni. Chuvangin chhungkaw tin hi zaina hian in ngaihtuah chiang ula, Lalpa rawng in bawl lohna chhan tur zawng chhuak rawh u, in hmu lo ta pang. Lalpa rawng bawl awm lo in nihna tur chhan zawng chhuah ro in hmu lo tawp ang. Lalpa hian chutiang chuan mal min lo sawm thin alawm. Kan pastor kan rawngbawlpui pakhat chu an kohhran ah rawng ka bawl a, inkhawm ban chuan pu bel lo kal teh tih motor chhungah hian a lo thu a. Chutah lo sawi chu pu bel hei hi ka motor a ni tih hria em? An ti a, ka mittui tla sawk mai. An chhungkaw background ka hre ve a, khatiang motor kha a la nei ve ang, khatiangah khan a la chuang ve ang tih vawi khat mah a ngaihtuah ngai lo. Chumi chuan a hrethiam em em mai a, kha motor a chuang ve kha hmu ve se, min hriatpui ve se, min duah min ko a ni. Ka rilru khawih lutuk a ni. Zaina pawh hian i dinhmun zawng zawng han ngaihtuah la. Eng dinhmunah nge tunah hian Lalpa hian chhungkaw tin mai te min chawi chu a, min enkawl a min ven ni. Chuvangin chung chhungkua te chuan Lalpa rawng in bawl lovang maw? He Lalpa maicham hian chhungkua din turin ṭan in la lo ang maw? Lalpa chuan awm lo a ti ve khawp ang. Nangmahni an kawlna zawng zawng leh a venna zawng zawng han ngaihtuah ula, awm lo a ti ve khawp ang. Ka sawi fo thin a, tawngtai ei dil chin chiah hi Lalpan pe che sela, tun ei dinhmun ang hi ding pha miah lovang. Kan a dil a kan dil ngam loh tin reng te hi Lalpa hian malsawmna min lo vut thin zawk a lo ni a, a van tha tak em, a van hlu tak em, a va ropui tak em ti rawh u. Zanah hian he inkhawma kan sawi duh em em chu enge Lalpa rawngbâwl hi awm lo kan tih a, enge kan peih loh chhan a, enge kan châk loh chhan a, enge kan duh loh chhan a, enge kan hel chhan awm thei ang. Ngun taka han ngaihtuah hian Josua'n Israel ho hnenah Lalpa rawngbâwl awm reng in nih chuvangin thlang teh u tu rawng in bawl dawn a tih ang hian Zanah hian i dinhmun dik tak han ngaihtuah la, Lalpa rawngbâwl awm lo i nih bikna i hria em? Lalpa rawngbâwl awm lo ka nih bikna ka hria em? Kan chhungkuah hian mi tih ang kan tih theih loh bikna chhan tur eng nge awm? Lalpan engan enga nasa in nge thlahthlam bik che? Enge i helna chhan tur awm? Chuvangin Lalpa rawngbâwl hi vawiinah hian kan tih loh chuan a van pawi dawn tak em tih hi ka ngaihtuah a ni. Ka rilru thuk khawp mai ni. Tam tak hi chuan heng hi kan ngaihtuah lo fo va, kan nung ve nawk nawk a, malsawmna kan dawng a, mahse tunge min pe, tunge min tlan, tunge min hruai, tu vangin nge kan nuna kan dam tih te kan ngaihtuah lo fo thin a. Zainah chuan Pathian thuin chung chu a hriattir ta che a ni. Chuvangin tlan chhe hauh lova Lalpa maicham chhungkaw tinah din a nih hi Zaina kan kan Pathian thu hi chuan a phut tlat a ni. Heng biakinn hi chu kan tihhona hmun a ni a, maicham kan dina hmun tur tak tak chu kan chhungkua a ni. Chuvangin Kristian chhungkua kan han tih te hi ninawmah te hian a kal lek lek thin a, marawh chu Zainah hian chutiang zawng chuan kan ngaihtuah ka duh a ni. A tawp berah chuan a ram a hnam ang hian Lalpa rawngbâwl awm kan ni em? Pathian leh Kohhran ho zarah Mission Board Secretary te ka lo ni ve tawh a, khawvel hmun hrang hranga rawngbâwltute nena intawhkhawmna te, mi ramah te pawh ka lo kal ve tawh ṭhin a. Chuta ka thil hmuh ka rilru awm reng ṭhin chu Mizote tluka Chanchin tha dampui chiang hi hnam dang a hnam ang chuan tumah an awm lo tih hi ka rilru awm dan a ni fo a ni. A hnam ang chuan keini ang tluka chanchin tha dampui chiang hi an awm lovang a ka ti thin. Chuvangin missionary kan tir tam tih te, chanchin tha kan hril nasa tih te hi Pathian min hmuah chuan nasa a la nih pawh ka ring lo. A awm ngawih ngawih a ni. Kan dampui nasat zia hi sawi tur tam tak a awm a, thimah kan awm thin a, a eng mak takah Lalpan min hruai chhuak a, chungte chu kan ram dinhmun hmasa a nia tam tak chuanin kan hre tawh lo mai thei a, Pathian zawn chhuah ram te pawh kan han inti hial a, thima kan awm lai chuan Hlauh loh kan nei lo Mizo te hnam dawi zep tak mai kan nihna chen a awm a, ramhuai kan hlau a, thlahrang kan hlau a, zawng lu ro kan hlau a, hlauh hi kan han ngam, thing zung kai kan hlau a, engkim mai hi kan hlau a ni. Mahse chanchin tha a lo thleng a, chanchin tha in min han hneh tak tak chu Hlauh hi kan nei lo reng reng. Zan ina thin thia kan awm dan ang hian ram dangah hian mi hian awm mang mang lo a nia. Vairamah missionary in kum tam tak ka awm a. Chungah pawh chuan thil ka hriat hriat reng thin chu thin thi dep dawpa awm hi a tlem khawp mai a ni. Motor dahna in chuh ringawt te pawh hian thenawm pah hi insual theih reng hi a nia. Ka rilrawm reng thin chu buh pawl chunga bawk Eng maw thutah chuan kang thut mai thei ang hi ni reng hian ka inhre thin a. Chungte chu kan dinhmunin Mizoramah kan lo chhuak a, kan mu chawrh chawrh mai a ni. Hlauh hi a awm lo reng reng, a mak em em mai a ni. Ramhuai kan hlau tawh bawk si lo, kan hlauhpui ber pakhat sakei a awm tawh bawk si lo. Ti rawh u, ram ral muang ber kan ni ti kan han ti piap piap mai, a van nuam tak e, tu min pek nge? I thawh chu em mi? Chanchin hrai min pek asin heng te hi. Chuvangin a ram ang hian Lalpa rawng kan bawl loh hi chuan kan thiam dawn em mi kan ti a. Tin hnam mawl te kan ni a, sap ho an lo chhuah hlim te khan Pa intithei pawl chuanin a ban tuak te khan lo va pawt a, kha khan kil luai luai thin a ni sap ban tuak a pawt tih te kha kan ropuina a ni a. Tunah hi chuan education avang te, kan zirna avang te hian kan han changkang khawp a, khawvelin an hriat hi chu kan hre ve vek. Vairam kan awm lai khan Mizoram atanga lo kal kan ni e ka han tih hian dawr kai dul lian pui pui te hian an hre lo ta tlat thin a, ka thin hian ur thin khawp a, pawl eng zat nge zir hi kan ti ngat thin a kei hi chuan Mizo chu khatiang khatianga aa hui kha kan awm lo tar te te pawn UAO UNO an ti vek kan changkan dan hi namen lo deuh mai hi a nia. Khawvel hriat zawng zawng hi tin kan hre vek. Kan mawl tawh lo. Kan ropui khawp mai. Dik tak phei chuan kan kalna lam apiangah hian hnam ropui ber pawl ten an tih theih ang hi tih thei loh kan nei tawh lo. Chanchin thain kan ramah hian education te min pe a. A bul sawi dawn ila rei lutuk a, he Mizorama he education kan neih chhuah dan te ngaih Pu Zaute te phei chuan han ziak sela chu a ngaihnawm lutuk tur a ni. Heng zawng zawng te hi kan thil tak tak emaw nih tak kan ti a, Pathian a awm lo te thenkhat an rawn ti chhuak a, ti rawh u. Heng zawng zawng foundation hi chanchin thaina phum vek asin. Chuvangin lehkha thiam zawng zawng te hian chu Lalpa rawngbâwl chuan ba a ni. Tumah tlan chhe tur kan awm lo reng reng tih hi kan sawi duh a. Retheihna bawi atang tein Pathianin min hruai chhuak a. Kan la rethei tho alawm kan ti maithei. Mahse hmanlai kan retheih leh tunlai kan retheih chu a inang tawh lo deuh a ni. Hmanlai intodelh kan tih kha chu ho tak a ni. Kum khat ei buh hum nei sahriak dekchi belte deuh khat nei, saumbur khat nei. Chhuara thal chawhmeh tur mai leh bal tlem awm, ar chaw tu ṭhihlana khai khang ho kha hausa an ni, khaw khat hausa an ni. Tun hma chuan Mizo ten in an kalh ngai lo, thingfakin an do mai ṭhian te kan han ti a, a dikna chen chu awm a, do lo mahse ruk tur awm tak tak chuang lo. Saumbur ten khai chhuak chuan a uiawm ber pawl a ni ang. Puan han ru dawn se pawnpui kan vain kan insin ṭawm vek a, pawt chhuah rual a ni lo. Ruk tur tak tak hi a awm lo reng reng. Tunah hi chuan mi rethei te pawh hi a inah hian ruk tur a awm a, tala ka la ngai vek tawh. Tala ka hmuh dan te mawi zo vek tawh kei chu. A mak ti rawh u, tun hma chuan upa lam te chuan in hre vek ang. Va lut mo la mi inah khan ruk tur a awm lo. A sual ber pawl chuan an chhuahpa artui an ṭham ru te kha sawi luai luai a ni ṭhin. Chu ai ropui ruk tur vang tak a ni. Tunah chuan chutiang kan ni tawh lo. Pathian hian ropui takin min chawi chhuak chho zel a, kan khawsakna te pawh hi a changkang em em tawh a ni tih kha a chiang em em kha chu sawi zui lo ila. Hei kan intodelh lo te hi kan han tia chhut dan dang kan ei kei chu. Mizo thalai ngat hi Bihar a inhlawhfa hlawhfa turin engzah nge kal? Pakhat mah pakhat mah. Manipur a engzah nge kal? Pakhat mah pakhat mah. Burma ramah engzah nge kal? Pakhat mah pakhat mah. Assam ah engzah nge kal? Pakhat mah pakhat mah. Bihar atangin Mizoram ah engzat nge kan sum min rawn eipui tura lo kal an tam lutuk. Karimganj leh Assam atangin engzat nge lo kal tam lutuk. Khawchhak atangin engzat nge lo kal tam lutuk. Manipur atangin engzat nge lo kal tam lutuk. Keimahni pawhin a thawk vak chuang si lo hian ti hian an ei luih luih mai a ni. Mizoram ah chuan kan la ei seng chuang lo. A ropui in ti em? A mak lutuk a heng te hi engtin nge maw kan awm le? Mi tan hian hriatthiam ngaihna awm lo. Vawikhat chu America kal ka kal tumin Indian food ka eipui ang che tiin sap pakhatin min sawm a ka kal a. Mizoramah te pawh ka lo kal ve tawh asin a ti a, eni chu va lawmawm ve ka ti a. Mizo ka rawn hmuh dan ka hrilh ang che chu ti min hrilh rawh, in hman hi ka ti lutuk a a ti a lo. Dawr te tak te te pathum ten in nghak a, in van hman tak a ti a. Ka lung a awi lo em em mai, i hrethiam lo a nih chu ka ti. Enge ka hriatthiam loh na an ti a, nangni ram angin hna thawh ngai ve hlein em? Kan ram a zir. Thawk lo khen kan ei vek asin an ti. Engtinge chutiang a inti a ti. Manain Pathian min chawm alawm kan tih chu an lung hian awi lo em em kha lo kal leh chiah rawh. Lo kal leh la Lamualah khian vawiina tih tur ni lo zawng lo kal khawm ro tih la Lamual an khat vek ang. Tlai an haw hunah chawnghei tur pakhat mah an awm lo chu chu hre rawh. Mak kan awm dan hi a mak lutuk a ni. Fiamthuin an sawi thin a, eng ei thawh tih te inzawh inzawh tur a ni lo. Thawk lem lo a ei tur a tam. Hemi kan then vel dan hi a mak lutuk a, engtin nge maw kan awm tih mai tur hi a nia. In te in han sa ve tir u, in han thlir a, engtin nge maw kan sak chu le in ti in ti mai. In sa ve tlat bawk sia. Khati reng reng khan kan awm a, kan awm dan hi ngaihtuah thiam loh khawpin kan khawtlang nun te hi Pathian hian a min chawi kang nasa em em a ni tih hi kan sawi duh a. Kan society hrim hrim hi kan sawi anga tawp nan tun hma hei hemi ka sawi ka rilru awm reng thin chu zawlneihna lo sawi lawk. Baptist tu zawn an sawi chhawn leh a kha a ni a. Kawngkawi te lo ngil ang a, Kawng bumboh te tih rual a ni ang, kawr tin chhun kha a ni ang, tlang sang te rawn hniam a ni ang tih te kha kan ramah hian a dik vek a ni. Tun hma kan society a hniam thin zawng zawng kha chanchin tha hian a chawi chhuak vek. A mak tak tak a ni. In ngaihtuah ngai lo mai thei. Hmanlai naupang te chu thi thei lo an dam a ni mai a tih ngaihna awm lo reng reng. An re thei lutuk. Thlasik ah meilum han ai ve se naupang in khawvawt an hre lo an ti. Um chhuak tawp mai. Puitling zingah lo thu ve se la, uite rimin namin rimchhia an ti an bual ngai loh vang kha nia. Tlan chhuah tawp a ngai a. Chaw han ei se chaw ṭhing hi chak nan i ei rawn ten ei leh mai. A khati reng reng kha naupang dinhmun kha nia chhe em em mai a. An han sawi tak tak phei chuan naupang leh haite chuan piang zel a ren tur a ni lo ve an ti tawp mai. Haite chu in hre lo mai thei naupang lam chuan tawh ka sawi zui tawh lo vang. Mahse tunah chuan maw kan chhungkua chhungkaw tinah hian naupang dinhmun hi chawisanin a awm tawh. Kan ngaihtuahna zawng zawng hi kan fate hian a awm vek tawh. An lal em em a, pate pawh hian kan fate kan intlawn siak tawh zawk a ni. Kan chawm ni reng si kan be ngam mang lo then chuan chuti khawp chuan an lal a ni. Khang kha chu ka sawi mawi chu a ni lo. Ka sawi duh zawk kha chu a hniam te hi kan ramah hian chanchin tha avang hian chawi kan in an awm tlat lo. Hmeichhia te hi kan dinhmun te hi chawi kan in a awm a. Tun hma Mizo tawngah te chuan hmeichhia leh palchhia chu thlak thei a ni. An ti ve ringawt mai pa ho khan in. Awlsam teh khan an sawi a, hmeichhe fenin tuikhur ral a kai lo. Hmeichhe thu thu ni suh, chak ai sa sa ni suh te an han ti a. Tin chu bakah hmeichhe vau lo leh vau sam sam lo chu an pawng tial tial an ti a. An theih tawk hian an rap bet hian i ringawt mai a, hmeichhe dinhmun a chhia. Hah em em in nitin hna an thawk ve a. Thing a phur a, la an kai a, vawk chaw an chhum a, ar chaw an pe a, tui an chawi khang zawng zawng kha a ni. Engtin nge hmeichhia khan lo dang khaw chhuah theih tih tur a ni tun dinhmun atanga han teh chuan. Mahse ka sawi zui tawh lo ang hang ka chu ka sawi chuan a rei dawn a. Mak em em mai chu chanchin tha hnathawh ka lo thlir ve dan chu kan rama development lo chhuak reng reng hi hmeichhe pual deuh vek a ni. Pa pual a tlem khawp mai a ni. Tun hma chuan kut tak tak hian buh kha an deng thin a, kut durh pheng phungin mo tam tak phei chu buh ngahina mo ai chuan mo loh te an duh zawk a ni. An den zawh vek tur kha a ni buh kha. A nuphurh lutuk a ni. Buh deng khawl a lo chhuak a leh hmeichhe awl chi a fai saiin an rawn ti chhuak chur chur tawh mai. Chu mai chu a ni lova ration buhfai lo chhuak leh a. Pialral kan sawi kha kan thleng vek tawh. Tun hma kan pipu ten pialral an sawi kha in thleng vek tawh. A mak asin. Nu tam tak phei chuan a huaisar deuh phei chuan a buhhum pawh in hai peih tawh lo. Thlangrain an chawi an pa te hma an va nghat chawrh mai, hai teh an ti mai. Pa in kan hai ruk ruk tawh mai chu ti mai chu. Mak deuh asin. PHD department a lo chhuak leh a. Tun hma chuan hmeichhia zawng zawng hi tui chawitu an ni a, mutmu pawn tawh lo tui kang lai chuan inah kan herh hawng ringawt mai. Nu hna zawng zawng kha development a rawn chhawk zung zung mai. Tam tak phei chu bathroom an inbual duh pawhin pa te hnenah pa tui kha va chawi lut teh aw, an inbual tiang an ti a. Kun tang tang hian kan chawi lut te duh tawk in inbual tawp mai. Nu dinhmun te hi he lai a ruam awm kha chawi kai in a awm vek a ni. A ropui chanchin tha zar kan zo tlan hi zanah hian ka sawi thui lutuk ang tih ka hlau a, insuk khawl a lo chhuak leh a, hmeichhe awl chi bawk a nia. Tun hma chuan hmeichhia hi insutu an ni a, tuikhur an kal a an insu thin a, khawl ah an vawm lut ringawt mai a. Pa an han zar teh an ti leh mai a, nupui ngam lo deuh chu kal tham tham hi a ngai a, kha kha kan dinhmun hi a ni a, heng te hi kan dinhmunah hian a lo awm a, puan tah khawl a lo chhuak leh a, hmeichhe awl chi bawk a ni hei pawh hi, tun hma chuan hmeichhia in an an silh tur te hnathawhna tur te an tah vek thin, tunah hi chuan puan tah khawl a lo chhuak a. Inneihnaah pawh thembu chhawm pawh kan awm tawh lo, a tul tawh lo. Engtin nge in awm in hria em? Engtin nge kan awm kan hria em? A mak ti ro, chanchin tha ina kan rama hna thawh dan hi a mak em. Gas a lo chhuak leh a, thing phurh ngai lo chi bawk. Chu phei chu hmeichhiain an pu zo der mai si lo va, gas siam tah hian ka kal ve fo va keipawh thla hi ka la ka la mai a, pa lu hi A pawng fur mai mai. Nu chuan lehkhabu te tak te hi ti hian an rawn keng viu viu a, pa hi kan intlan siak chur chur mai. A mak ti rawh u. A mak em em. Kan development lo kal hi hmeichhe awl chi deuh vek hi a nia. Chutihna ka lai chuan tun hma a pa nupui ngam intih siak thin kha nupui ngam loh kan han intih siak a, tunlai nupui ngam nih chu zahthlak tak a ni. A mak lutuk. Thil hi chanchin tha hian ti hian min rawn thin fin vek. Zana ka sawi tum zawk a chu kan ram hian Lalpa rawngbâwl ta lo ila tu hi nge maw bâwl awm nih le? Nu ho te pawh Kristian chhungkaw inkhawm in han buatsaih thin te hi a awm ve sin. Pa ho in han phut viau hi a awm rual hian keimahni ngei hian hma kan la ang pawh hi ti dawn ula, in tana Pathian hnathawh zo zai avang hian a awm ngawih ngawih mai ni. In han lam tam bik te ka lo lawm thin. A awm hi ka ti lutuk. Vanram pawh in kai tam bik mai thei ni. Chanchin thaina kan nun an sep chhoh dan hi a mawi em em mai kan ramah hian hmuhnawm lutuk a ni. Heng zawng zawng hi thil lo thleng in min pek ringawt in lo, chanchin tha hi lo thleng lo se heng kan thleng ang em? Chuvang chuan zainah hian tu rawng nge in bawl dawn? Lalpa rawng hi bawl ta lo ula, Lalpa hian awm a ti ang em? Chutiang dinhmun ropui taka hlangkaitu che Lalpa chuan chhung inkhawm hi rawt duh ta lo la, awm a ti ang em? Chuvangin zainah hian tu rawng nge in bawl dawn? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni tiin zanin kan inkhawm hi i ṭin ang u. Pathian a thutianghlim mal min sawmsak rawh se.